Status, post, comment nuihzat thlak tak tak nen ka lo kir leh ta e. Mi, ka en apiangin a lai ve ziah. People, tu chu maw? Mi, JCB saw, aw. Mi, min duh ve chiang ngawt mai. People, tu chuan maw? Mi, Durtlang road khi eee tih der chiang hle mai. Ka thianpe pakhat pawh hmeichhe volleyball intihsiak ah a tel a, a zei lo ber a, miss contest ah a tel leh a, a zei leh ber a van sual e aww thianpe buaithlak thin ve. Kar liam ta khan doctor a clinic ah ka rawn a, cheng zanga ka chawi a, tun karah doctor ngai lehkha ngaiin ka va rawn leh a, cheng zanga tho ka chawi, kan lehkha ngai hian vawi hnih khat chu rawn man a ngai tawh lo thin khan ka hria a tih khanin a post a, fb velah nih ngei dawn hi maw. Jason X chawngthu hian a reply. Private clinic chu a hau tak lutuk, sum an duh ve sia. Ka thianpa te pawh an in entir a, zanga an chawi a, a tukah result kengin zanga tho an chawi leh a, a uar e, a tukah an hrawl theihnghilh lam turin an kal a, ka hawi tawh lo, zanga tho an chawi leh a. Ui mi chu tak lai lai a a tuk leh ah ka thianpa chu clinic ah a va dak mai mai thin a ka va dak mai mai thin a ti a a va dak a zanga tho a chawi leh a a hnu daih ah clinic chu taxi in an tlan pel a zanga tho a chawi leh a. Ui ka nui zet tak tak hau tak lutuk private chu a han uar miah miah viau a e a awmzia chu ka hre reng tho clinic private clinic ho hau tak zia a sawi na chu a ni teh meuh a mahse a va uar em em bawk ve mawle thiana Jason. Eeee uar hle mai shawl theihnghilh lam tura kal pawh khan zanga va chawi zel va dak zawk zanga ka duh em mai he thil kher kher chu maw hit thaks retheih hmel ngawih ngawih ka hriat chu a ti khawchhe te a pachhe venga hmeithai ruama pu neih ringa tupa zapana fapa Zabaleta hi a retheih duh hmel ka ti Zabaleta a rethei dawn em a phuah thiam ve a phuah thiam ngar ngar hle mai hei chu Julie i dam maw nizan khan min reply duh miah lo a Julie ka rawn leng dawn aw min reply hun ka nghak ania tih khan a va text a. Hei hi a hmel hi ti dang hemi hmel ni lo hian a hmain kan chhiar tawh tlat Julie niin min hria em Julie a ka nui nasa lutuk a tira kan chhiar khan maw Julie a thiannu Julie ah Julie a maw tih khan a va text char char a beidawn tawpah khan a hmel a va thawn ta Julie niin min hria em maw. Julie a Julie a hmel a danglam tlat tun tum chu paihte rual thing zai turin an thenawmnu hming an theihnghilh tlang vek ta si eng lampang chu a ni ngei mai an tia inti hre chiang ber khan kawngkhar kik pahin khua val dawn i an tia pakhat zawkin torch light i an ti ve leh a. A dawttu chuan meichher chhi i dawt leh in petroma ki pakhat in mombati i a an tia thenawm pa rawn dak chhuak a tunge in hmuh duh a eng nge mi le a rawn tia an vai chuan an hre chhuak ta a aw eng i eng i eng i a chhim lo ka chi leng a ni min man ti buai em em ve a eng lam chu a ni aw pelh lawm a ki ka ni ngei mai a. In luah tur ramhlun awr bawngkawnah in muah tur ramhlun awr bawngkawnah in muah tur kan duh e sangriat man vel min lo be vat teh u. Inmuah tur a duh ni awmzia a awm dawn lo em inmuah tur han zawn rik ngawt chu ramhlun veng leh bawngkawn velah khan inmuah tur a duh a in fai deuh hlek ho khanin a muah tur khanin lo be sup sup ro awmzia a awm lo em mai a. Zirtirtu Rinzual thingpui ka in tih hi sap tawngin han let teh a ti. Rinzual chuan I am drinking tea Zirtirtu i chiang chiah maw? Rinzual chuan And coffee Zirtirtu i chiang tak meuh maw? Exam na a rawn chhuak thut thei a nia a ti. Rinzuala'n And nasty Rinzuala tluka confi lo hi ka la hre lo a dik chiah i confi e i chiang chiah maw tih vang khan a dik lo ta riau a inhria a nih hi maw. Confi lo mihring hi awm ve nia. All Mizoram Drinkers Association Group AMDA Group FB an post a nih hi. Vawiin rial pay duh swear tan ka hman e. Zirlai kum naupang lam khal lam ka ni e ehe ruihhlo ka ti lo bawk. Place awm lo duh chuan private mai ru tih khanin a post a. Effie Mami Fan ah hian a comment. Helaiah hi chuan inhralh a har ang. An kul cho hlawm a, running pawh a nung hlei thei lo hlir an awm khawm. Running pawh a nung hlei thei lo hlir an awm khawm. An khai uai ve satliah mai mai a ni. Chutah khawvawtin a la hmet sawng zui. Mami fan ah i comment chu aw. Mami fan ai a va mak ve in van mak ve a a dik chiah drinkers association group a lo va inzawrh kha chu a hrim hrim in a mawi lo hrim hrim sim hmak chi a ni maw an buhfai hralh ruk a tum a a pu luah tawh a pa lo lut thut a tih ngaihna hre lo in Mawia te buhfai nen Kan insual tir dawn. Awm lo dan hi ril lutuk. Mawia te buhfai nen kan insual tir dawn ti kha a tia ka awi lo a. Hui hui sual dawn pawh hian fin ve deuh te hi ngai thin. Thil ruk dawn pawn fin a ngai maw an ti thin an tih thin kha. An thenawmpa kha hmelchhia a ti ve ngang aniang. Thenawmpa, i hmel ang hi pu ve ila chuan lengkir te hi ka hel ka hel lo tawp ang han ti a awmzia chu ramhuai ang a nia ramhuai chuan lengkir khan hel dawn lo hrim hrim maw a hmusit hle mai an indil hlawhtlin loh hmel asin tih kha a nia sir kan nu a dam lo a vawiin hi khawngaihin chawlh min pe thei ang em a va ti. I mawngkua nih chu rawn kal nghal rawh eee guys thil pakhat ka lo sawi lawk ang tawngkam mawi lo mawng tih te zawnga tih vel kha tiang ang etc naupang ngaihthlak a mawi hnai lo lutuk ang kha keimah pawn ka hmang ngai lo hrim hrim a ka tiang tawngkam mawi lo ang kha ka chhiar atan pawh ka duh lo va lo ngaithla tu te ngaihthlak atan pawh ka duh lo a. Tun tumah chuan a then then chu ka rawn lam ri mai thei a next atan chuanin mawngkua tih te zawnga tih te ih eng nge tawngkam mawi lo awm ve hi maw khatiang ang kha ka hmang duh lo ka hmang ngai lo khatiang tawngkam kha min lo fimkhur sak hram dawn nia chuan min lo thawn lo hram bawk ula chu chu ka lo ngen ve leh che u nih chu. Aizawl second hand ka afford lo einh broken heart daih eng nge awmzia Aizawl second hand ka afford lo broken heart a dah second hand zanga aia to hi second hand a ni thei lo a ti caption ah zathum aia to hi e second hand ka duh lutuk zathum aia to hi e second hand thim ka tum lo hrim hrim fuck e fuck tih pawh hi ka duh lo. Za sawmnga ai to chuan ngam lo bur a hrim hrim a Aizawl second hand ka afford lo tih a broken heart khi enge awmzia le Aizawl second hand ka afford lo a tih awmzia tura ka rin pakhat bawk chu maw Aizawl mi bialnu hlui bial pahlui ang kha ka duh lo a tihna pawh a ni thei nia aw broken heart a dah tlat mai a van tul lo e. Keipawh sticker hi a awmzia vak hi ka man thin lo ta tunah chuan tlem tlem hi ka hre ve deuh tawh a ka duhna hmun hmunah ka dah thin a maw chutiang style deuh hlek chu a ni ve dawn a ni he a post tu hi. Lam zuk dawn mi? Lam ila, eng hla nge play dawn? Mi a, zu kei pawh hei lam tiin ka chhiar char char alawm lam ila, eng hla nge play dawn? Lam zuk dawn mi? Lam ila, eng hla nge play dawn? A chhiartu zir a ni maw hei chu. Nihliap hawh tur vang. An inkhawm ban lai khan ruah a sur vak mai a, biakin veranda ah an ding thup mai a. Tlangval mi pha zan lo hian nihliap hawh tur a zawng kual nasa mai a, a hnuah a vang khawp mai a tih chu ui ka khawngaih lutuk mi pha zan lo hian nihliap hawh tur a zawng kual nasa mai a a hnuah a vang khawp mai ka khawngaih eee a vang khawp mai buaithlak ve indait nan a ta indait nan a ta hi a tha a nia an tih kha a lo hre ve a a lo ei ve nasa mahse a chel phah lo a a zan phah lo bawk a. Ka ata ei hi ka engah mah a thawk lo. Chaw ei hmain nge in ei thin? Chaw ei khamah. Kei chu chaw ei khamah ka ei thin a, chaw ei hma ei a fuh zawk em ni? Chaw ei hma ei a fuh zawk em ni? An tia ani chuan chaw ngei chuang si lo khan chaw ei khamah lo ei tawk tawk a nih dawn hi. Buaithlak thin khawp mai in diet duh deuh deuh in diet thei si lo ten an khawngaihthlak rualin a then hi chuan tum lo hrim hrim tum a ngai ve aw mahni hi kan pawimawh ania in diet dawn chuan hrehawm tawrh mittui tlak te pawh hi a ngai. Ka puala status up thin te hi an awm ve ang em le inngaihbel tur hi vang thei den a dik chiah kei pawh inngaihbel tur hi ka hmu ngai lo hrim hrim bakah. Status hi ka view em em lo bawk a hun ka neih loh vang hian kei pawh inngaih bel tur inngaih bel tur pawn rawn post se kei chu ka hmu hman lo busy lutuk maw busy life busy ve lutuk alawm baby my legs are paining so much tih khan a va text send me your legs pic my girl mai ka ten em mai a va thawn a my girl chuan a lo thawn ta maw please do massage eehh. Aw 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 a massage sak hei sticker hrang hrang hian a massage a nih hi pain gone baby pain gone baby nahi thil awm thei pawh a ni lo over lutuk love you baby in nuih a za ve em ka ten em mai tiang chu a over thak sang kha. Ahh a dul a over lutuk tiang a va mawi em bawihte a va mawi em bawihte a mawi lutuk eee khai kawn chei i ni nghal tawp kawn chei hlang i ni tunah hian. Kawng chei hlang kawng chei hlang saw te mi nen sawn va din pawlh teh saw lai mi nen sawn e eh chris aw tikhan christmas tree duat ka hmangaih lutuk awi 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 in va han sual thiam em em ve a an in an in care lutuk a kei chu hmuh nawm ka lo ti sin a an cute an an hmuh nawm khatiang kha ngaihthlak a nuam asin a insual hle mai duat ka hmangaih lutuk awi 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 pu sailova eee china ang nge in thik vang te pawh a niang Fel chiang ngang mai fel chiang ngang mai tih niin ka hria hei ka chhiar sual em fall nge fall chiang ngang mai tih nge mahse fall chiang nge fel chiang hi ka hre thei lo fall chiang ngang mai mahse tih pawh a ni thei min dem pawn kei zawng tuar zel nange a ruk a suangtuah par tlanin. Eih mawi thin chiah. A nuam e zanin hi a nuam e zanin hi Merry Christmas hun nuam zan nuam hman apiang khan Merry Christmas deuh chian mai dawn ni maw tha thin e. He kawrlum hi i va ha zing ve in lo ti ang e. Doctor in min chaw keipawh ka nei lo doctor in min chaw alawm keipawh doctor chaw bik thawmhnaw ka nei nual mai aww in lo ni ve tho anih hi keipawh doctor in but bun tur min chaw doctor chaw hi awm ve alawm nia dik reng eee mitin mai hi kan lo nih dawn hi maw. Tun kum Christmas chu single ve hlauh dawn e eee ti bik daih eng a ti nge ni aaa kum tin i lo single lo thin a ni maw nang chu bikin a i lo awh awm ngar ngar khawp mai single life te khan tem ve chhin teh. I kum thar thutiam kha i la hria em umm dik chiah mai kan la hre tlang hlawm em. Nghafuan ka u in nghafuan a hre lo a mak ka ti lutuk a ka meng phawk vak nghafuan tih hmangin sentence a siam a ni hi ka u in nghafuan a hre lo a mak ka ti lutuk a ka meng phawk vak ngaw rawn sar in a ziah belh aw nang pawhin i hre lo a nih hi. A dik chiah a u in a hre lo tih khanin sentence siam nan a hmang a an sar khan nang pawhin i hre lo a nih hi a dik chiah hria a nih loh chuanin sentence ah mawi lutukin i siam mai dawn i siam mai tur a maw ka duh em mai an sar hi a. Mizo inpuanna tlangval ART la mek a chhungten an hriatpui loh a ni a, a chhungte hian nupui nei turin an nawr ve reng a, ART la ve nula emaw chutiang mi biak tur an awm em le tih khanin a post a. Pakhat hian a comment, Keipawh science ka la bik lo, arts tho ka la. A inmil lo hei chu thil dang daih alawm a ni. Thil dang daih hrethiam em hei arts subject lam ni lo in maw arts a nia arts subject lam kha a ni lo hrethiam em. Vanram kai a inring chiah si lo. Meidil a tla tur chuan a indah phal bawk si lo. Vanram ni chiah lo, meidil ni chiah bawk si lo. Mihring tana han khawsak naw naw theihna tur hi a awm ang em le? An ti hetiang mi laklawh te awmna tur hi nia. Umm nia kan tam dawn a nih hi maw tiang mihring hi tiang ho kalna tur hi a awm lo vang i lum leh lum la i vawh leh vawt rawh tih a nih kha hrethiam em khami a lei hawl ho tan te chuan a siam lo hrim hrim maw mahse kan tam dawn a ni mihringah hianin maw kan tam khawp ang. Kei chu in in piah deuh a, kha MHP office nge ni kha aw, kha kha ka ngai awi awm loh e, awi awm loh e yma run alawm MHP office chu a ni lul lo ang dawt sawi la sawi sual zui. November rain ve hi a hnar ping duh em mai true story pek duk a boss the pit stop lunglei pek dik a pawh kum tawp sunday school exam ah writing board a keng lut leh kher thianpa congress nge sorkar leh sei duh mnf tih khan a zawt. I zawhna chhana chu a har hle mai. Mahni intihhlum nge hreawm zawk ang? Mi kut a thih tih nena in ang reng ka chhang lo mai ang che. Aaaa a fa bun em em ve hei hei kher kher chu ha. Congress nge mnf chu intihhlum nge hreawm zawk ang mi kut a thih a den hle mai nuih ngaihna a awm lo maw a ril a ril bawk sia hei chu chhang lo mai ang u. Football news Mizo Odisha FC forward Isaac Ralte kan rethei thin em em a. Ball but pawh ka nei ngai lo a ni. Ka pu hian pheikhawk min leisak ve a, chu chu inkhelh nan hian ka bun ngat ngat zel. Tum khat chu ka nu te nen hian field pengah rawra chhuin kan inhlawh a, school kal loh hian ka but man tur tuakin ka chhu ve ngat ngat a, rawra ṭin khat kha cheng riat vel a ni ta in ka hria. Chutiang khawpa harsa chuan hringnun hi ka zawh chho ve a ni tih khanin Isaac Ralte khanin football news ah khanin a thu post khan rawn forward sak ta a ni. Nunsanga Cherput hian a comment. Rawra chhu hi chu an ding chhuak ngei ngei thin. Kawng a kham phei chuan i va han ho tak e aw Nunsang. Aaa kai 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 a mak thin. Ruatpui Rambo an a rek na vel a ni maw? Pawimawh tawps tih kha ania. Pawi lutuk ringawt. Ka ek lai tak a nia. Standing ovation kan pe ve nge a ti pakhat hian. Buaithlak chuang miah lo tiraw? Ka chaw ei lai hi kan ding ve luai ang e a va ninawm ve. Buaithlak chuang miah lo tiraw? Ka chaw ei lai hi ka chaw ei lai hi ka chaw ei lai hi kan ding ve hluai ang e aw in nghal hlawm lutuk pawi lutuk ringawt ka ek lai tak ania standing ovation kan pe ve nge standing ovation kan pe ve nge a ti pakhat hian a comment a pakhatin ka chaw ei lai hi kan ding ve hluai ang e an nghal hlawm e aw. FB mi nih dawn hi. Jailer Rosang concert Khamlian Sang tih hian a post a, a caption ah Jailer Rosang concert lammual a ropui a ni a ti. Eeii awi awm loh va. Ronnie Lalramliana tualluat hian a comment. Khi khi lammual a nih chuan Kei hi Donald Trump a lo awi lo ve ka ning a khi khi lam mual a nih chuan kei hi Donald Trump ka ni ang Pu Trump a Pu Trump a ni dawn nih chu khi khi lam mual a nih chuanin maw Lalramliana tualluat hi Pu Trump a ni dawn uar thin khawp mai thenkhat hi chu maw buaithlak thin e. I miss you tih khan a va text I miss you tih khan a va text send me proof of you crying send me proof of you crying right now a zak lo em mai a tunlaiah inbumna a tam sia la ti zui tiang deuh thlap thlap a nih loh chuan tumah ka ring thei lo aa ka buaithlak tawh thin mai. Miss you an tih khan an tap kher hlei nem maw mi kan miss vang khan tumah kan va cry kher hlei nem buaithlak thin em e chhungkaw puan chhia ehe chhungkaw puan chhia ho group a nih dawn hi it's me Benjamin tih hianin nang i hmu zo maw tih khianin a post a zo nang aw mahse Pathianin min pe hlauh tih. Eng tak chu ni maw it's me Benjamin hianin a comment leh awm umm vanneih thlak ve Muanawma chu nak ruh kimin a piang nak ruh kim a piang ho chu nia an piang a ni mai mipa nak ruh kim chu kawppui tur nei ve dawn lo dik chiah. Khatih zawng kha tun tum ka video nuih zat thlak buatsaih theih ho chu a ni leh ta a khawngaihin like kha ka lo sawi leh ang min lo hmeh sak keuh dawn nia aw min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm leh em em e mangtha mutui chu eitui ni hman nuam vek ule.